ton hriat lor khawm puro thanga thil ton tuna ka ton tanglam tak ka soi tur hi kan tlangwan lai ka ton dai to nia ka kianga ve te po a then chuan mual an lo liam ve ta hi al mai soi tur chunga viau mai la kan thil ton tanglam le mak tak lam hi han soi ngal to phot mai te ang ka thil ton pui ka thian te hi pathum an nia ro zora le thang ro mo ete zasia mate han nia keni pali hi chu kan no pan lai tang to in kom ngai em kan nia kan pali hian kum khat chuak ve kan nia nupui te kan nei ma zong kha chuan kan no pan lai tang to kan in kom chho char hani bere ro zola hi a thlai no pa bera kan wen dewa midang hi chu kan in rol khatlang viau mai thung kan no pan lai tang to sikul te kalmu mal ve ta lo chu ramlama hian kan te chuak na sa no pangte kan ni lai tang rengin chome eng mo hi chu kan hon ve fo renga kan han tlangwal ve tak tak nuwa po hian ram chua ho hi nuam kan tia wangin kan hun ol nei anga hi chuan aram wak hian kan chuak ve zia thina ro zola le zasia mate hian silayan neya thang rawanen hian an hnung hi kan zui thina khati lai kha chuan sa te hana tam ve bok nen lo po kan hnotling ve thei viau mai trung khat chu botu zo hlim o len lai hian kan thian ho chuan kan naram wa ngai lo na chuan ram wa ve chak riawin kal kan rota kan chak na chan ber po kan kho pasal tha pakhat palian thuama chuan chung lai rama chuan sajuk le sadang po an tam thin tho chu a soi fo thina a hnat deuh wanga kal khat viau hlom an ni ti te a soi zela chu chuan kal min ti chak le zuala helai ram hi kan khuwa le kan thenom te na kan in rina depania tlangwal chak tan po ni khat kal zeta hla chu ni ome ti chuan kan chung te phalna thlap chuan chulai kan khoram top zo sang rama sapel tur chuan kan thian ho chuan kan in cher chuak ve ta ni kan kaldon hian kan kho pasal tha te chu kan som ve na an lo man lo hlom nen kan pali chuan kan chuak ta ni zinga tanga kho chua san kan nia kong laka chuan cho chhun te fak ve in tlailam nin suk a chen vela chuan kan tum ram zo sang ram chu kan thleng man tro ka zan ni ve lai ria tumakal kan nia khothim ma chuan buk chu kan pe fel man ngei tumin kan beya buk sa chuan kan chenghal zung mai atlai deuh nuwa chuan zasiama chuan e rong chu lo bola midang chuan buk chu kan na boi pui ve mop mai bok reilo te a chuan keni ho po chuan buk chu kan sa zota buk kan sak zo chuan maulian tha chu sa tin tui chu kan juk choi hloma kan man tlang ta mo ti a chuan tuyom nalama chuan intifai turin kan chuk ta hlom chuta kan chuk thlak chuan khuwa po chu athim tha to phiu mai kan intifaya kan rak nok lai chuan kan na hriat ngai lo thil mak tak mai hi kan hreta mei cheo ni nge lang hi aron kuk rai maya kan ti nak po chu kan re ngal thak mai kan ngoi thak nuwa chuan hoi thum lai mai chu ron kuk le ta chuta chin chu are ta wang maya keni po chuan enge niang o tin kan in rin siak lai mai kan in ti fai zo chuan kan buk lama chuan kan in zui chho le ta hloma kan thlen chho chuan han thu than da in cho te chu kan nei chhun zom ngal maya cho kan nei khama chu mei bula chuan thuin zial te kan zuwa chuti lai po chuan kan chhak luka chuan kan in ti fai laia kan hriatang chi chu aron kuk le tara rai mai le aw chu mei cheo ni nge hian kan thria ro zola chuan kan chhon ve mai donami a han tia kan chhon ta clear mai hlom aron uar saw mo ti mai tur hian aron kuk de mol maya ma se rei churon kuk lovin are le ta dai mai le keini po chuan kan chhon chhun zom du ta lem lowa ro zola chuan muchia ba kan lawang kan mei eng hi aron awani don kha tiro kan kal chaw sia imute angu hatia kan muta hlomani zing kan han tho chu kan mu ma bok nen kan tho ma hlom viau maya mei kan han chem tur chu zanlama kan mei chemna but chu aloin thai dar nei noi maya kan han in kau khoma mak kan titlang viau mai anu ma tang chuan salian takni mela a thaina nu te chu
kut pha tiat hi nia alo kalna le akile na thairo alang ho lo thung makti tak chung chuan mei chu angayang bok chuan kan chem le ta thowa jingkara chon keile za siama chuan sa kan pela kan van ne chiamin sanghal lian ve tok tak mai kan tong fu hlok maya chui zui ngai ho lo hian ka kap hlok maya kalom nu tuk chu ka khur der thei hialani patling sum sari turon vela lian hi nia kan chhol china buklama chuan kale thuaya kan buk ngak thangra wale ro zola te bula chuan ka han soya anni po chu anno lom viu mai alian viu phei chuan sakhi vel ka belila atok to mai don chu kanin phur seng lawang I han en chin tiangu ti sek sekin zasiama alola ho ve box si lo tuk chuan ban ma chuan ka sanghal ka na lam chu kan pan chhole ta hloma amun kan han thlen chho chuan anrin ai na lo lian nge ni adang ka bel angai to lo anti deuh bur maya kan thei tok chu a ko na siamin kan ko thlata ni choi ma chuan thiar zo lo lo chu a thain kan thria voi ni lai mai kan kal nuwa chuan ritlu tuk lovin kan in thiar zo thei ta ni zasiama po kan voi ni na kan thlen thlak chuan bu ka chuan alo thleng ve to sakhinu no voi khat nei to om vel chu aron ka ve bok maro zola chuan sapel kan ngai to love tuk chuan bar kama sarep na siamila buka tang hian kan vil far tluk mai don nia a han tia dik tak sei chuan kan hlim tlang ani tuk chuan bar khama chuan sarep na te kan siama sa chu rep turin kanin puat cha kan chana kan rep ta ngala eng mo sei pa chuan kan vil ta ni rama chuan kan va chol ha dam hi ani de bera chutia kan sarep kan vil lai chuan chhun cho bar hun alani lo de wang tia chuan kan pia hian engram sa moni hi anron ri thabuan buat maya an thoma tang reng chuan an lian ani ti po hriata thing tuai ta chu an ti tliak nei nuai in arin oma an thom ron nei na dana tang chuan kanomna tang chuan an halo viau mai le ngal thanglama chuan an ri thabuan buat maya rozola chuan an thoma van na ve an hnu ma po mu ve shrim shrimila acha kumalom iwa en chin teangu ti turom lo boka ati chuan kan pali chuan kan tho diala kan thom hriatna lampang pan chuan kan pheita hloma thom rik na lai om vel kan va thlen chuan eng hnu ma chu mu tur chom lowa uluk tak chuan kan han bi kuala kan mu zo chuang lowa an thom ron nei dan tang kha chuan chu tianga zon vak nga ya po chuan kan ruat hlom lowa rozola bok chuan kan la thleng lowa ni ange ti teu apia deuh te so en pheizel chin teangu aron tilea nu ma chu mu nge tum chuan kan zong pheile ta ma se eng nu ma kan mu tak silwa chuan kan kal pheina ruwa chu bom ranga ta tan tin kan sa ta kan le tangot mai ni bu kan thlen chuan bom rang tur hnang te chu kan hlaya bom rang te chu kan ta hloma tlai lama chuan sakhi chek le sanghal irnen chuan cho chu kan kila a por ve thei viau mai kan por vela tanga reilo te a chuan mei cheo bok chu aron kuk le ta ma se muchia ni ringin enga ma chuan kan ngai to hlom lowa kan thil ti lai po chu kan thul pha hlom lem lowa chutiang ngai saklo taka kanom chu angai dan ni vak lo nge ni sial mara hian miron voma pali nga lai chu miron voma ma se tu ma chu min vom fu bik chuang lem hlei lowa rozola chuan tungai ni ronin lan na pui ngai chuan kan pui hre lo che nia min ti boi zong kha chuan kho chalo ram te a han tia miron vom na chu adu to ve hal mak mai bok ma se ala ku de ora rai mai thung reilo te a chuan kukri po chu aria mi po chu aran ti boi chhun zom talem lowa keini po chuan kan han fia du tabik lem lowa zan mut hun thleng kan han rep chu sa po ain rep thato viau mai atui far tur po chu om to lowa a sen deuh thap to mai kan sarep chu kan du to ka kan mu ta hloma mujal pa chuan kan ti pa kan buk chung chu thingbung hian an ron vom le ta voi khat an ron vom na chuan thingza ro tlavel mai ni ringin kan ngai sak lem lowa ma se voi thum lai mai aron vom ta ka chuan rozola chuan tunge ni a han tia tuma chuan an chang lem lowa voi khat aron vom lea chaklama chuan ari chho buan buan maya tlan che chho thom te po hi ang zok mani
tichuan thawm chu a re le tawang maya a chhak ve tang chuan a ron kuk le tarai rai mai beng khon du lem lo chuan kan ti mol hloma rei lo te a chuan kan mu hil ta ni jing kan tho chu a ma jing ang bok chuan kan rong bol na mei wap le vut te kan sarep na vut duk te chu aloin thai dar le nei nuai maya nu ma na alo kal nai mo alet le nai mo po mu tur chu om der lo le ngal enge niang ti chu kanin zot kwal deuh sek maya tichuan tuk thuan chu ma taka kan bara tuk thuan bar khama chuan kan sarep te phurin kan kholam chu kan pan ve le ta ni khang miron ti boi tu te kha ke chuan ram huai nge an ni kan ring tlat ani purin nunga thil ton kanau pan lai hian kanui min boral sana kapa hovin kanoma kanu thidan hi accident a thi niya kan tuar thiam lo viang mai hunte kal le deuh nuwa chuan kapa chuan nupui danga nei le ta kapu te chuan nuam lo kan ti hlawin kanau nen chuan an bula min la minom pui ta ni kapu te na tang hian nupui po ka nei nge nge a kan fahma saber hi meichia ni in a pian atanga kum khatna vela chuan kanin dang ve a min hnuai kan lua in man tur chu kan tuak ve ngara kan khomong hlama hian thlan mul a oma kongpui chung lu kania kong thlang lama chuan in hni dinga chumi te kom thlanga chuan in chu kan sa ve ta ni keimani tin to ka kan sa thabe vi maya askarting chin chu kan concrete ve a abanga chuan tile chu kan mang ve bok sumpo tlema zong chu kan bat ve pha nge nge ni ti chuan luatum chho ve tranin atir lama chuan eng thom ma kan hringai lowa hunte kaltak dewa chuan thom hi kan hreta fo mai kan kom chak lama mihring han pen thom te hi kan hrele thina achang le kan ple da te chu atlari rum maya kan vain hian engma hi alo tlangai mi asi lowa kan nu phei chuan a hlau dewa ti chuan kan tu lama chuan in dang thar te chuan in an ron sa ve le tha kan nu pon an ron lo tang chuan a thla chu amuang ve ta deuh ronin dang thar te po chuan thom an hriat thin thu chu an soi ve ta zeu mai an thom hriat thin po kan thom hriat thin ang thawania achang le ke pen thom te bongbel tlari rum thom te ip han nuk rele hroi thom te chu kan hriat tlang puania amala chu mu tur chu ngai der silo minti na te ro chu atung ngai lem lo wani ang chu minti na zong chu na khosangai lem lo wa zan khat chu ka thenom pa nen chuan a mu thei tak mialin I chang ve chin reng te ang mihring te hi an lo ni nek lo mo tin kan chang ta kan chan jana po chuan thom chu aron nei le tangeya ke ni po chuan kan lo chang uluk viau mai a thom nei na te chu chiang tak chuan kan lo the ka ma se engma tuma mu tur chu anum lowa thom chau chu ari ringot mai ne kan be dong chu in thurwalin hoile khata thom na la ya chuan kan tlan chuak ta thut maya ma se engma kan mu chuang lowa thom po chu are ngal mak mai bok chumi jana tang chuan thom chu kan hrengai ta lowa kum khat don chu thom min ti boi tu hrelo chuan kanom ve ta ma se kan thom hria thin bok chu kum khat nuwa chuan aron le ta mu tuma kan bengial po chuan kan mu thei ngai reng lowa piam thonan te chuan kan mang chowa hlawlama po chuna kal to lowa thomaron nei chang te hian lo leng ro te hi kan lo ti thina ama chuna re ve le mai zela zantin chuan thom hi aron nei ngai lem lo na in akha to khi chuan thom hi aron nei ve le zau thina tun thleng hian engemaw chang chuan thom hi alaron nei fo mai tun kum oime dei maluka po khan kan chuata kan pedrem ho chu aron tlari rum maya pa berti taka ka ba thowa amang tho chuan atitu chu ka ba mule taleng chuang lowa are rei deuh to nen iron leng le to ni mo tia chonin kamut san ve le maya anulama hi chuan aron nakal le tari lowa local hun bi hi anei om po ka hrelem lowa adu huna hian aron kala thom hi aron nei mai zel ni in ka hriani thingzai thilton tuna karon soi tur hi ama ka nge tanga ka hriat ania a hming po hi thup ngai tilem lowa a hming pa ngai hi karon hmang dona an mani hi sia halam mi an nia
kan khua hian thingzai na ron kala kanina ronin ngatin chuta chuna thil ton chu engtin tin emo kan soi chuaka amana soidanang hian thubel po omem em lovin karanta lang do na ka thian pa hi thanga nia kan tlangwal chuatira tanga thingzai in hlo kan nia kanin kop deuh chut maya thingzai turam to na hi chuan hla deuh ma se kan kalwang wang zela khua po hi kan tlo hnem pha viau mai khola zai kan ni ve lem lo wang hian kan thingzai hi anduin thingalo heklo bok nen min hre to laklo chuan min chhor du viau thina tum khat chu khopa khata hian thingzai tura om thu le keimani chu zai tura min du thu te chu an ron soya keini po kan on lai takalo ni bok nen chumi te khuwa chuan thingzai tu chuan kan kal ta ni an khuwa chu alo lianin alo nuam zek maya in za thum ve lai ni in anin soi ve a khonwam tok tak chuan ni kan thlen ni a chuan kan thlen tlai deuh wang chuan kan thingzai sak tu te na chuan chumi zan chu kan riaka an chung kwa chu an lo fel viau mai atuk lama chuan pa ber ho chuan kan thingzai tu te chu en turin munpu nen chuan kan chuaka khua tang chuan alo hla ve dewa chuma don chu kan kal lo me kan thingzai na tur mun hi theire koran tia a mun chu ruam rai nuam tak mai nia kan thingzai tur kiang mai a chuan tui kan tur thaim em mai hi aluang ri kar mai bok kanin ti fel hnuwa chuan kan thingzai na tur pa po chuan min ho san le ta keini chuan buk chu zarin chunnu lama tang chuan thing chu kan zai nga la kan buk chu kangin kan siama chunnu lama chuan kan thingzai tur apho kan zai thla kho chu a chuata chuan kan pha thingpo pitsom pahnia sei tumsom lai mai hi zai tur awma alian thalom bok nen kan hno thaviau don ni point kan en thria chumni chuan apho chu hlai zung zungin avai chuan kan hlai zo ve mana atu ka tang chuan kan zai thatan don ani zanlama po chon ti boi tu chu kan nei lem lowa tui tak hian kan muwa jingkara tang chuan thing chu kan zai tan le tanga na atok tu china chuan hrui hian per thlap thlapin jingkara chuan atumte ber chu kan zai zo ngal vek mai jingdar nga tangin dar som thleng kan zaya atumte bera po chuan cubic somni chuang hret chu chuak ani ti chuan rong te bolin cho te kan neya cho kanei khama chuan arei wak lo kan chola thing chu kan zai le ta ni kan puar ta poka tein alian ber hlanin thlang berami chu kan zuk zaya mun nga la ya zai phelin alai chu kutum lengvel hian alo koranga chuta chon mak tak mai hian rul trial moi em mai hi lo om reng mai ke jung pui ai hi chuna lian dewa aeng le avar hian a triala amoi viau mai tleng son po chu tum lem lo ni mo ti chuan kan vo hluma avun te chu kan lipa chome tan chon tlai lama chon kan siam ta kan kang rawa atui viau mai bok akor kan lipna chu amoi kan ti wang chuan adik zong chuan kan lip le ta kan thingzai na phuai chuan kan hno puara kan buk tuala thinga chuan kan khai ta ni zana chuan kan mut san le tamaya chutia kan mu zan rei ve to lama chuan thil hanri le su su hi kan thre thina ari su su katina in ari ring ve re oviau mai thong kan thian dun chuan arul nge ani chu kan ringa rulin su su an ti thom hi kan thre ve thin to a rul ani chu kan ring dewa arik na lampang chu kan rul khai na lampang nge khani in kan thria kan si det nen chuan kan wa chuaka kan rul khai chu alo om to reng lo mai ambul vel te chu chhun kualin thing le te chu kan han jong kuala kan mu zo ta de lo mai le engemonin ei turamotin apu bo ta ni chu kan ring maya reilo te a chuan jun ram te thiarin kan mut san le ta ni chumi jana po chuan rul thom ni om tak kan thian bak chu ti boi tu kan nei lawa zinga kan han tho chu kan rul khai chu ngaya che chuan kan khayang che chun lo in khai le thlap mai le kan thian dun chun mak kan ti hle maya kanin en le top mai thina zana khan aumia to silo tin kan phun bal maya kan rul khai chu kan va en chianga alo lapa ngai thap box sia amak ka ti chuan abul vela te chuan nu ma om lo te chu ka en kuala nu ma chu eng ma om lem lo thingkung lam thleng chuan kan bi uluk viau maya ma se
engma hanrin hnel turom chu kan hmu chuang lova beidong tak chuan ka let le a thing chu ka zaisan le tangot mai ni ti chuan dar som vela chon rong te chu bolin cho te chu kan nei ve le ta cho kan nei lai chuan kan rul khai chu aron tong ta ni mo kan khai na lam tang chuan tong ri hi ran chua ka kan hoi phei rang khop mai tuma kan hmu lem lo kan en de renga ma se tuma chu kan hmu chhun zom chuang lova tong ri po chu a re ve le maya ram kal an ni ringin kan ngai ven zui du ta lem lova ni cho kan hanei khama chuan thing chu kan zai le a ni leng mai chuan kan zaya kan zai tluang viau mai bok kan chaw ve de bok nen zan ria kan bar zuwa chuan kan mu ta nga la bozal pa chuan meite zuin kan ti tia chutia kan ti lai chuan ama zana kan hretang tho chu aron ri le ta kan si de chu lain pona chuan kan va chuak le a mak tak mai hian kan rul khai chu alo om le ta reng lo mai thing le lama chuan ari le su thina kan han chun ngial po chuan ama tak chu kan mu thei de lo mai tok fang kan zon kwal hnuwa po kan mu tak lowa chuan kan mut san le ta ringot maya zan lai pel to tia chuan kan bu bang chu na lo te mai hian aronin voria mol ro lian lo taka vuak thom hi ang ka ti bera kan han ngai tha chianga ari chu re mai lowa si det nen chuan kan chuak le ta ni rul lian vak lo hian amei hian alo hem ri thin chu alo ni thatum chuan chempui chu ka wala ka han pan chho chuan in vialin a in pertanal nalmaya maktak mai hian abo ta mak mai ni chu a thom le ama po han hria zui tur le han mo zui tur ai chu om to lova thanganen chuan inen deuh topin kanin nui top mai ni amak kan ti hle ani ti chuan kan mu le ta kan mu hil mai thei ta bok lo nen tin kan rul mu kha enge moni tak chuan yang ti te chu kan soi chuaka dar thum vel bor ani to ka ringa kan mu hil ve le ta ni zinga chuan kan tho ma pe vak lova daruk vela chuan tho chuakin mak tak mai hian kan rul khai chu alo om le to kan khayang chia chuan alo in khai fel le than to maya chumi tu ka chuan thingzai ma salo chuan ei rong chu kan bol ma cha erong kan bol zuwa chuan kan rul tha bun chu min ti boi tua kan ngai deuh wang chuan kan mei chema chuan kan vom lut ta mak takani khatia abun chau no por mai kan han vom lut kha atal le ta chiam mai ni chu aron tal chhuale mai chu kan hlawa mol chuan kan hol beta kan chaklama chuan aron rita su mai le thanga chuan thiana nei ni ang tin champui chu wa chu wata ke chuan kan rul ko ro chu kalo hol bet la thung atangna ve viau mai le ngala thanga chuan min lo vengin engma chu kan mulem lova chu rul chuan min kal hual ni mo kan chaklam le thanglama te kan sir dewa te chuan ari kuan reng maya asu thom po chu aring ve viau mai kan rul tha chu a ko puyani te chu kan ring de rum maya aron channa viau ni tura kan ngai ni kan rul hol be po chu azoi ve tiala rul kan bul vela thosu su po chu ala ve tial mai inzom na chu an nei ngei ti po kan hre thei maya ka hol bering lai chuan thanga chuan meiling dar chuan aron thai wur le ta chu po chu aron tal dar phak le deuh thoni akor chau chu tiang ema atora fei mai chu rul danglam tak chu ni ve shime zalve tialin relote a chuan akang ralta ni akan ran ma chu atal ni deuh mai hian ka hria mak angreng deuh chu chuta chin chu kan thing zai chung zong chu min ti boi tu chu kan tong le tami alowa rul danglam tak zong ani ve chiange puro moya thilton pumoya hian hetiang lampang hi ka boi pui ti hriain kanina ngei mai miron len chila ka thilton hi lo om le danglam em chu ni lo ma se mi ton ngai zen lo ni ve wangin minjia sak vela tin kabula thilton te chu ron soya achunga po hian kalom viau mai mindu saka in thilton danglam te min han sel zel turin ngai thatu te po kangen tak meu chawani e asoidanang hian ziak turamin tu awangin karon zia sak le dona ti sual lai kan ei ni chuan mi lo hre thiam se thange
kumsang ni pariat kuma ka thil ton kha nia ka sa changina ka tona nia ahun lai phei ka chuan karil ruwa ka thil ton chu ariak tlut maya ka thian te hna ka han soi ve lain fiam thuwa min lak sak zel boxia tu bulama chuan ka soi thadu talem lova sai thei hi kan fe kong chunga hian a oma sazo hian an tlan thina chu ka changani zan thum lai chu zan dariat thleng vel chu ka changa ma se ka chang chuak thei reng lo mai atu ka kan han fe hian ai na thar chu alo tlale nuai mai thina azan lina chuan anon chuak har dewani don hi zanin chu thutna sonila dar som thleng vel chu chang ve to te ang tin ka chana te chu sonin ka thule dawang maya dariat vel thleng ka thut po chuan thom chu alaron nei lem lowa dar kuarik dona meu chuan anril chu atram ve ta nge ni thom chu anon chua ve tanak nak mai le heti hun hi april thlai hol vel ni to khuwa chu rawin thom ri po chu anang sar viau to mai ke chuan an thom ri chu lo ngai tharengin sai thei kunga an lon an hanin hamri chho rai po chu ka hre thei veka an thom rang chuan pahni an ni in ka hria an lon fel ta ti a chuan ka han chhun chhota milo mel kar maya amit chu aeng pop maya alian jok ne ka hriat chu kan tin wanga ka kap ta dot mai atla thalong long maya ari dupa pakha jok chotlan chenga la ka sa joka thak chu ka juk chara kak fel chauti a chuan sai thei chumiron vomta tunge ni tin ka han chhun chowa sai thei kunga chuan engma chuam lo ka chhun reng lai chuan voi kha chu miron vom le ta dot mai le ka silai mu chu thun lein tunge ni miron vom le chuan karon kap don che nia tin ka han vowa kan fe konga chuan chhobin ho ngal tum chuan ka kal chhota ni miron vom le ta chu ka thin chuan atuar ta bik lova sai thei kung chu ka kap ris ta thot maya ka ka fu nge ni arak tur maya mishing rak ri chuang viau mai mishing in miron fiamanga ka ka fu ta ni chu ka ring bera ka hlau thong le hnu no viau mai rak thom ron chuan lam chu ka chuna ka tlan le thlale ta ka fu tang e ni ring chuan ka in thiam lo viau maya ka tlan thlok hloka ani po chu arak ruai mai bok ka si de chuan ka chun kuala thom ron chuan lai ni ka hriat chu ka chun kual ngiala ma se engma ka hmulowa mishing ani chu ka ring talowani tungei ni kan tilea min chang lo arak vak ringot ka hlau ta deuh tlat maya silai mu chu ka thun leya ironin lan lo chon ka kap le don chenia tin ka han aw thata ka mu thei tur chu nom du chuang de lo mai arak chiam ringot mai ni chu ka silai chuan arak riom na lam chu ka kapris le dot maya ka tlan che chhota ni miron lem lo nge ni thom po chu hlave tial mai ka kal thui hnuwa chuan thom po chu re ta a thom ka hriat lo hnuwa po chuan ka hlau ve deuh tlat nen chak tak chuan ka kal thun jam chho zela chol po chol mi lo chuan in chu ka thleng ta ni mak ka ti le hril fiangai na ka hriat lo te ka hmu sualem ni sangni pasari kuma khan lowa kapu telwa re ka ngai wangin karyak lut ve ta powa maktak main kaum chu anuam thei reng lowa khosik ser ang dewa omin azan khatna chu ka hmang zo ve thei ta rama atuk mai chu lo zo ka tumni turani to wangin chuni chu ka du thoin ni po rei ka ti lo hle mai ka pialok wawa chuan pitar ni om tak kal deuh zu chu ka ba muthut maya ka phuchiang te sin tlailam thim don to chu tianga aram hnuai pitarom ta chuan ka ngai chu ti thalawin zan mut po tui thei lowa atu kholo wara zual ko pahni anon lang tange mai kan thenam nu pizami boral thule hove ngal turamin du thumiran hrila zan po riak lawin ka ho tanal nan mai ni pizami khan athi thu miran hril ti naim niang le nge ka mulok zok voin thleng hian kha ka thil mu kha enge ni tang ti hi ka hrezui talawani motor ding theilo kumsang ni som pakhat kum khan sial su ka tanga ka ho thla kha kong sira ka thian pa nen kanin mu lo wangin kan chola chuti lai chuan tlangwa le nula upawak lo hian aizol pan turan ni thule ka motora chuan ve mron dila
an motor chuan a chhiat thu le accident tak thu chu an soi tamaya ka thian pa chuan a in chi khlea khati lai khan eng motor ma accident om lo mai poni lovin khami konga khan keni lo kha chu kal kanom lo wa ai zo lampan muang changin kan khal ho ta ni ka thian pai ro chu akal zel thunga ai zo lu don mel thum le sai khama konin kara chuan ka motor chu karap ding thei da ho lo mai an brake a thalo ti donin la kara zongin manang tak chuna om tho boxia mi suta ya tin ko chaklam chu ka hru thlata ni kong chaklama cement dor chu ka su deuh bur nge ngeya mak tak main kami phur pahni te kha ka hmuta ho lo mai le katal boilai khan an lo chu ka niang hanti don chuan motor tlan lai tanga chuk chu ka hringei tur ania ka boilai chun ka thian pa khan miron fo na motor accident a om thu le thizinga chuan ka phurte pahni ni om tak ruang po hmu thu chu aron soi tamai le mak ka ti hle mai accident tur hrilok na ni thei mai angem le thomak sak sangni som khan fawang lain aizol tlak lama huan pal che hung turin ka thok chuak ve a hmun ka thlen hian ni a sang to a kaumna chu a thim deuh ru hian ka hria khualum bok nen thlama chuan ka luta minute nga vel ka thu man orang tia chuan thlam hnuai chu arita sur sur mai le trong nau nau thom te zawak lova nui ti hria takte hathial riba bap thom ni om takte trin chia in khong ni om takte chori nok nok maya chhun pachanga ka han entrin engmala chu alo om bok si lo ka ngai thazan lo chu ka ho tangot maya engemo mu thei si lo hian minzui ho ni in ka hria in ka han thlenga in hnuaya kar khoi pahni chu an lu chu alo bung ringot mai khang ka thil ton te le kar lu bung khan in zom na ne angem le karila tram zingma taka thobin kawi hullai lian zet mai kai chuakin na thok turin ka chuaka heti lai hian khuwa vot hlea misual po an huang tawin misuala ka inve na tan uipo hruai ka ni renga chan mari ka kalpel phea zar kot kalu trep to are pola re thakhop maya mani chawin kalo kal hau lo mai no pang pakhat aril tram mel de takhian kanung lama tangin kapu eitur milo pe karila trame mayaron tita ma zongin minzui tu omin ka hresi lo chuti line jing kara ma lu tuka no pang le ngal alo om chu makati hleya kei tur ka payang te chu pe in min kalsan ve maya kangai thalo chuna kalna lam en ka tum chuan ka muzui ta hau lo mai tunge nia tu fange te chu hriat ngai na reng reng om ta lowa pe na mai turam si lawa ka hriata chuan khoi lama nge a pen bo ta kang le khoharina kumsang ni som pali kumni tan ka hria khoharin ria ve tumin kain pulut ve a kalu jana chun ka thla po muang khop mai ka thian hnai takania wangin ria lo chi a ka ngai lowa azan hni na thim thet thet to a ka choi kham khoharin lampana ka kal chu ka malama hian phak thei si lovin tuimo kal ve zel maya ka kawa min chang lowa korsen duklama ha tiaro ka chianga khoharina lut ve nge maya keipo kalu chopchil ve mai bok ma se kama kal nia ka hriat korsen duklam ha chu ka zong ruwa motu reng reng om lowa ain thlang man ti don chuan minute khat em po in ka in thlau lowa in thlang man ngai na om lo hrim hrima tunge ni tang le